Exodus bunga. Tin chumi hnuah chuan Mosia leh Arona chu an va kal a, Pharaoh-a hnenah, Lalpa, Israel hote Pathianin heti hian a ti, Ka mite hi thlalerah ka hnenah kut turin rawn kaltir rawh, tiin an ti a. Tin Pharaoh-a chuan, Tu nge mawni, Lalpa? A thu ka han zawm a, Israel hote ka han chhuahtirna tur chu ni le. Lalpa chu ka hre lo ve, Israel hote lah ka chhuahtir hek lo vang, a ti a. Tin anni chuan, Hebraite Pathianin min rawn tlawh ta mai a, thlaler ni thum kala Lalpa kan Pathian hnena kan va inthawi theihna turin khawngaih takin kan va kal ang e, chutilo chuan kan chungah hian hri emaw khandaih emaw a rawn lentir mai dah ang e, an ti a. Tin Aigupta lal chuan an hnenah, Engtizia nge nangni Mosia leh Arona hi mipuite hna thawk lai in dawng dah tir ni? In hna chu va thawk reng reng tawh u, a ti a. Tin Pharaoh-a chuan, Ngai teh u, hemi rama mite hi an lo tam ta hle mai a, tin nangnin an phur rit phur chu in chawlh tir mai a, a ti a. Tin chumi ni ngei chuan Pharaoh-a'n hnathawk vengtute leh an hotute hnenah chuan, Tuna chinah zawng tunhma ang khan mite hi lei rawh chana siam tur buhpawl in pe tur a ni tawh lo ve, anmahni ngeiin buhpawl chu thiar khawm rawh se. Tin lei rawh chan tunhmaa an siam zat bawk kha anmahni lakah chuan inphut tur a ni a, in tihtlem sak hlek tur a ni lo ve. An that chi a nih hi, chuvang chuan alawm kan Pathian hnenah kan va inthawi ange an tih ni. Mite hi hnathawh hau tak leh zual tuk rawh u khai. Chung chu thawk sela dawt thu mai mai te hi ngaisang suh se tiin thu a pe a. Tin hnathawk vengtute leh an hotute chu an kal chhuak a, mite hnenah chuan, Pharaoh-a'n buhpawl zawng ka pe dawn tawh lo a che u, a ti a ni. Nangmahniin buhpawl chu in hmuh theih ang ang va thiar khawm rawh u. In hnathawh hi an tihtlem sak chuang dawn hlek lo cheu a nia, an ti a. Chutichuan mite chu Aigupta ram chhung zawng zawngah chuan buhpawl aiah buh bul zawng khawmin an vak darh chum chum a. Tin hnathawk vengtute chuan tun hmaa buhpawl awm lai ang bawk khan in hnathawh in nitin hnathawh hi thawk zo thuai thuai rawh u, Tiin an tur hmanhmawh chhen thin a. Tin, Pharaoh-a hnathawk vengtute chuan Israel-a thlahte zinga hotu atana an ruatte chu an vuah a. Engati nge niminah te leh vawiinah te pawh tun hma ang bawka leirawhchan siam hi in la zawh loh ni? tiin an chhal a. Tichuan Israel-a thlahte hotute chu Pharaoh-a hnenah an va kal a, I chhiahhlawhte hian engati nge heti taka min tih le? I chhiahhlawhte hi buhpawl reng reng min pe ta lo va. Anni chuan lei rawh chan siam rawh u min ti mai si a, tin ngai teh i chhiahhlawh te hi min vua a, nimahsela nangma mite ngei thiam loh a ni zawk a ni tiin an mangan thu an va sawi a. Nimahsela ani chuan, In thatchhia a ni, in thatchhia a ni, chuvang chuan a ni, Lalpa hnenah kan va inthawi ange in tih ni. Chuvangin kal ula va thawk rawh u, buhpawl zawng kan pek dawn loh che u hi. Amaherawh chu lei rawhchan an tuk zat che u chu in siam reng reng tur a ni, a ti a. Tin, in nitin hnathawh in lei rawhchan siam hi in ti tlem chuang hlei lo vang e, an tih ve leh chuan Israel-a thlahte hotute chuan an chan a chhe em em a ni tih an lo inhre ta a. Tin, Pharaoh hnen atanga an lo chhuak chuan Mosia leh Arona kawnga lo ding chu an rawn hmu a. Tin, an hnenah, Lalpan en che u sela, Rorel sak cheu rawh se. Keimahni min thahna tura an kuta khan daih ken tirin. Pharaoh-a mithmuhah leh a chhiahhlawh te ho lakah hian huat min phurh tir tak avang hian, an ti a. Tichuan Mosia chuan Lalpa lam a hawi a, Lalpa, engtizia nge he mite hi tha lo taka i tih le? Engvangin nge mi tirh ni? Pharaoh-a hnena i hminga thusawi tura ka kal a chinah He mite hi tha lo takin a ti a, nang lah chuan i mite hi i la chhan chhuak hauh si lo va, a ti a.